chỉ vậy lệ về cái ole Diki Khawbel shelo kanom mang lawang chu zoram dung le wang pon lama te pon yang chu alar le maya tin alar tlak ponia ama hi alo mel thale zela piana thiam boka anuna hianin en ton tur tam takoma mizo thalai te nula tam tak chungtena na thok tur pon chol le thei to lawang che te po kha an phe khai te po kha zan pha ni ten ashiata tin mizo thalai te na thokong ate po minti har thara za te tam tak chuan in kan la thin lo lama na tho te hon lama te amaro chu an mani hawa wang hianin na tho hi za thak lo zia te tiang khanin mi zo fa te min ron ti hwa min ron zirti ra te po ti taila chumi tang chuan in mi tam tak in danglam na a thazong in kan nei pha lom tak zeta ti chuan hey IGR live kha ka mu fu hlo maya ta chuan in comment thatak tak te a oma chuta comment pakhat thi te nomina thalawang reng khop maya he comment he Diki hianin engtin nge chan mo a chan dana hi thiam ka tia ta chuan then khat te hi chuan in hei pa ngai tak takin mi lo bye bye ve te ten ron tia tiang khan thenin idamem ten ron tia chu tiang chuan in comment thatak tak a live lai hian a donga ti chuan in zaya play ya tiang khan in an sakarema munom em mai ni chu ti lai kara chuan in mi pakhat deuh mai hi aron lang le hlol maya hepa puiro hianin fake account na tangin ani mai theya pakhat hianin in Tete so ula han ron ti peka helaya hi fulo hle mai ka tia mizo mi pa te hi kan nula te an mol phau na te hengang zong zonga hianin kan hlia khu zok tur ani nga ya namdang mi te mit mo te phei chuanin an thla wang te kan hau tur ani lain tam tak chu tianga vati thlak lo me chia lo cheni kho lo deu to po kha an lo om ve thin ani chungte wang chuanin kan mi zo nula zong zong te hi an ni kho lo vek ti na ni lawa mo atem te chau zo ka kha an accident thin ani moya accident ve lo ve du lo in ti mai te ang mi tam tak kan mi zo nula te hen chuanom tak tak an omani chung mi te chu kan mi pa te hianin inge kan enkol dan te kan treat dan te hi apoi mo khop maya chumi tang chon an ril ru su khlek te po hi kan ti danglam sak theya tin kan ti na thei boka a thazong in an ril ru kan thlak danglam sak thei boka ni chu tiang ani lai kara chuan he tiang anga namdang milar timayang thian po shelo tlema zamo ram rivel te po lo tilang khrelem lo ang chi te ang maya he tianga kan mi zo no la IG an ron live ani mo social media an ron in lana an ron lar via mi ten an kan ron thre chhota tia awanga khatiang ang thil du dua lo so tir tum ngot ang chi te kha afu lo thin khop maya he pa po hi zak ve view in karinga Diki hianin chang thiam khop maya ti chuanin chu ti me kara chuan hei Diki hi an mani khwa te hianin an choi moi thiam khop maya ta chuan mani lokat po khanin saidei sonten hlana student union ho khanin khatiang khanin choi moi na an pe ni hei to na kan hmuang hianin Khawbel student union ho te khanin an hlana ni rin Diki Khawbel zorom Khawbel riata kan wang khuwa min choi moin ming that na le du sakna min hlo tir tu hei lo liama kan lelte vo bik kan chuangin kan lo ma che khuanu huala lengin idam ni le thanlai parang vulzel ro se hantia moi hle maya thu po amma nen point me khop maya ti chuan Khawbel student union te Khawbel khotlang te an fakom tak ka setani hetianga an khuwa ti ming thatu an han choi moya it sik na nehna in taya mani vengte mani khuwa te chu hanin eilo te he ol mayak chu tiang ni lawa hetiang ang zonga an han choi vul hi aro pui tak zeta Khawbel khotlang te po an fakom tak zetani ti chuan albata hian tiang hian thuron ziaka rin Diki ti thin kha Diki Khawbel alo ni ta Khawbel hi anam hingani to iphuwe kan lom pui tak zet chia i kalzel na tura du sakna sang ber kan hlana che aron tia nia albata hianin Diki zoram dungle wangina kan hriat theina turin zoram mi puiten apoi mo khop maya
ti chuan tiang din hmuna hianin an ron in hlang kai thei khania kan chuang kan fak tak zeta diki po hei ti hian zai lam te lo thei em maya tin film lam te po film chan te po kha lo thiam le zela tun te po hian shooting kha an nei lai ni in kan thria chutiang vel ta chu ni ti chuan ama hi mi talented deuh mai kha ni ve tin ril ru ha deuh te mo mut of deuh te khatinga kanom lai te po an mel han mu hianin nge kha kan min del tu ang chi te kha azang khai pa deuh sot thei ni te hian kan revea chutiang vel chu ni engpo ni sela pathian mal som tlakin diki po malam pan zel turin du sakna kan hlana thei top chua rong bo na kongte zo ten pathian in hedin muna shuai thlen atang hianin pathian tan po tam taka enge anei chunte thiam tok te hlan zel tur te po khanin du sakna kan hlan ni sela tin chu lo le chuanin risel na dam na tha te lo changin malam panin local zel se tila ya kha kan soi bel vele deu dua zo fa te thil tha na tho konga te min ti mu zel tur te po khanin a thalam thil khan kan ma roi tu ni zel tur khanin kan han cha vele bokani ti chuan IG live na chuan comment te so ula ti ron ngin na chu hetiang hen a ron chang ta in so don mukate ekhai so don love tiang so